o tuna kan hmu kha Bangladesh parliament chu ni ya ti kha mi puilung oi lo khanin an lu chhuah ne hle ni chuanin bomte khati ang chi te hemi parliament chung te po an halna sa hle ani chu chu tuna hianin ami tam takin nun nan chan me kani chuan chu mai baka chuan an ram hruai tu kan ti te chief minister te pawh ni minister te pawh ni ang khang te khanin a state danga sahimna zong khanin an chuak sup sup ani a then chu ram danga te pawh an kal chuak hi la ni chung vel chu ani a Bangladesh buaina hi apui chho viawin a rin om zel bawk ani a tun tin hmuna phei chuan mi za chuang in nun nan chan to bawk ani engpawh ni se heti anga parliament chung anga enge mipui an lu chuan thinrim lung oi lawina an va suwa sam chi mang hi chu hriat tur hi ala tam viu lo ani a chu tun hma in khoi ange lo om to ti te chuan an chief minister ta chu khoi ange a tomimna zona sahimna zongin khoi ange akal ti te karon soi chiang don ani a mipui lung oi lo tam tak khanin an chief minister chena te pawh khan lu chhuah vek ani ti khan an lip se vek ani chu a zielo hle maya mi sa thum chuang an thi to bawk ani a Bangladesh a sarkar po an mang ang hle ani engtin ngen kal zel don tuna hian khovel me puin an thlir mek ani ninga thariat sani somni pali Bangladesh khopui Dhaka a me mi theilo kho buaina achuaka mi sa thum chuang an thi ni in Bangladesh Army Chief General Waqar Uz Zaman chuan a soyani mipui thinrim hian voin khan Dhaka khopui leilia Indira Gandhi Cultural Center na satakin an ti chhia a Bangabandhu Memorial Museum pawh an suat sam che hne hle ani mipui thinrim hian Bangabandhu Memorial Museum pawh an hal ani he museum hi Sheikh Mujibur Rahman politics phubalak na awanga kumsang khachakwa somsari panga ati hlumtak hriat rengna atana siam ani mipui thinrim so sang na satak chuan Prime Minister P Sheikh Hasina chena Bangla chu samin an hala asahimna zogin Sheikh Hasina hian helicopter mangin Dhaka chuasana Ghaziabad bula hindon thona tumhuna atum ni in soini aron ti ni ya arap thlak hle ni chokan muang hian mi za thum chuang in nun an chan to ani ya nge he army chief general te po an mang ang me ka ni ya amaro chu mi pui thinrim hi an theu neu si lawa an turu zeta ni anunna han lak te mi han tha mai te chuanin ai prime minister Sheikh Hasina te po hi ama kha mungat pheise chu an that du don ti kha chiang rangani tiang chuan hei a chen na Bangla zong pon hal cheve kan su sam cheve kan ya ni khan bomte a silai te khating man rang kha an chelek na sabok aria chu wang chuanin civil mi tam tak tu na hian an thi chho me kan ya ingtin nge Bangladesh buana hi a om chho zel don a tu na hian khovel ni puina an thlir mek ania a poi hle ni engpawh ni se mi tam tak chuanin a Bangladesh sarkar te hian in thil an ti mak em alo mi pui thinrim hi a awm ani a chan chu dik taka thil ti theite khati mi pui lung oi da tura ro rel tur ni si khanin ngatinge mi pui mangai lo le za lo zong ra wan rel that ni mi pui thinrim hi ke chuna om ka ti ani tiang khanin hei Indiaram state sang atang po khan comment an lo react na kha atam hle ni a chu tiang khop chuanin mi tam takin mi pui hian dem lo zo ka ni an tran zo ka ni a amaro chu mi tam tak ve thung khanin mi pui thinrim hetiang anga parliament te lu chua anan hal chiate mei khu te mei te han chema tinga anan suwa samvak kha ami tam takiran dem ve thung ania hei Sheikh Hasina hi tam tak chuanin an khongai hlia bawk ani chuti rualin a ke ni mi zoram chhunga po hianin hei parliament kan ti te ani taka chuanin kan ram hruai tu te session anan na ya rengot po anin hnial deuh bang ania amaro chu hemi ya rengot po hin han soi ve zawila tiang khop khanin anin hnial na satpon tunanga buaina kan tiang chi te hengang chi hi chu ala chuak view lo thrin ani chung chu ania chon he an parliament a meu khanin tiang khop buaina a chua chuan mi pui ho po hianin a thiam na tak kha an nei ve don ani ti kha chu side le lama tang chuan a thil chiang sa ania a chan chu mi pui thin rim ani to chuan a thil dik lo hi alo om ve viau to ani ti hi tun ma history te khatiang hun kal to a mi pui tam takina buaina an chaw chu an lo thin rim to na atang chuanin thil ni dan ve reng ani chuan thu bel kan sira zu yang an buaina bulber chu Bangladesh War of Independence 1971 a tel sipei thate tan 30% sarkar na hauna high court in atinun tharle chu du lovin zirlai ten buaina an chok chuak ani mi za ni chuang an thia tukin jinglama mi puilung oi lovin Prime Minister Sheikh Hasina bang turin an nor leta ani
sarkar si peiten mipui thinrim hi an dan thei lo awangin parliament an suat samta a prime minister official residence po an lu chhuat a hirani prime minister sheikh hasina chuan mipui thinrim chu ngam loin atlang chheta ani prime minister sheikh hasina hi bangladesh air force thlawna hmangin india rama aron thlo luta a UK hena political asylum adila politicam asylum a hmuhma chu india a omriang aron ti ania hi political asylum hi khami an ram chhunga indian bangladesh ram chung mipuiten buaina hantoka chon ram danga wa om phalna te khatiang chi te khania an sahimna turata na ram danga khatinga om phalna ang chi rem tina thlap ang te po ani vekani thubel pahni na kan soileang kan then om bangladesh a hian mi hring crore som pasari le point som pahni chuang sani somni pahni a khanin an oma chu veibel se som pasari chuang an om tina ni an ram buaina hi ana mei lo hle ram then om assam tripura le mizoram hi an tlan china tur nai vai kan nia kan lo in ralin ve chu a thavia wang aron tia adik khop mai hengpon ni se he kan muang hian then om state meghalaya chuan vo in tlai daruk le zing daruk inkar thleng bangladesh border a curfew puang halani aron ti nia hi apoi mo hle ni a chan chu he kan muang hianin political asylum kan tia hi UK hena yana dil ngal rup mai ani hi enge ian lo rem ti lo mo khating pon i se tam tak chu an ram chhuwa san khan in ram danga te an kal ri don ti khathil chiang sa ania chumia chuan enge thlir kara oman ni wang hian in bangladesh chu a thil tam taka chuan ke ni mizoram po hi enge min chim buai lawang ti poi soi theini big view lo ane a chan chu sahim na zon to chuan mi tu po in engtin pon chhuwa dan ten zonga tiang khanin an vak cham chi to thina nia chu wang chuan in bangladesh a sarkar te pon yang ami puinol puite po an ni mai theiani an khongai thak le maya enge sarkar meu amang ang to a prime minister mewina a chhuwa san to chuanin buaina hi a theu neu lo ani ti kha a chiang ngoi ani hi ting ang buaina hi soyang khanin ke ni mizoram chhunga kan la tok lo hi lilama chon kan va nei viau ania kan han buainak nak kan han ti thina amaro chu tiang anga buaina rap thak kan tiang takhi chu kan la tong lo hi kan va nei hle ni engpon ni se Bangladesh sarkar te pon thatakin roban rel chun zomanga chon thatakin an mi puiten en po anin en ko chho zel tura bei sei photang